an in min sak hi tui don te siaman tuma aturu don nia mitri pani in kan zo trep to tu mani hi chuan Thailand tham ang atia chuan a ek ti hi hei roll chwa vek thei turin min siam ani hi arte som kan nei ta mi thlan du lo mi thlan zo na nu rainbow hi an lo tam zo ka rainbow hi kan la tam zo ka broiler tak hi chu pathum chawan omani hi pali ni lo pathum alom chak den